ka fa du tak imang an na le ilungay na miron len tinsong zong te hi ka lo khrefe ka ni ti ka hriat tir tu chia pathian in ka tong trai na achhang lo ti a I phun chang te hian kai chuan I tong trai na chan lo ka nei ngai lo ti ka hriat tir tu chia ni ka chan na chero I bei seile du ang ni vek kherlovin nangma that na tur zokin ani thin mani in khongai le midang te aya chan chebik nia in hriat chang te hian kalaka ipoi mo na le hlut zia hi lo khrechiang thin to la ka du ani ti pal thil thu in he khovela hian I run piang ani luwa he khovela I lo pian na tur hi I thla tu te hun lai dei to atanga ka du ani he khovel mi makta duai tam tak zinga hian nangma ang reng hi an la piang luwa an piang le to bok hek luwang du tak le uluk tak ka din inisi a kay chuan I samzai zat nen lam ka hria che asin I ru chuk tu ale I taksa sel zong te hi mai hau lovin ka hrefeka hetiang taka fam kim le maka siam ini hi I pachiat ber lai po in thengel lo la ka du ani ka mangai le du che awang hian eng tik lai ma in ka kalsan ngai lo che ti hi fereng la min ko api ma chang tur che in I bula ko renga ko reng bokang zing I tho hun atanga I mut le thleng le I mut thil bor lai te hian ka pui rengin ka veng reng thin se a ka hriat pui lo thil I chunga hian eng ma a thleng ngai lo ti hi lo hriala tam taka I buaya wanga nile nga voi khat po mi belova hun I man chang te min haider luya mi biak du lo chang po hian kai chuan I bula ka thul ngai chuang lo do thei takin ka in kol chea kalak atanga I kan tau chang po in I lo kir hun tur ngapel takin ka thil reng thin dong da na le that chiat na te hian nang le kaya kan in kung kai na ati che fo thina chu wangin kong eng kima tei mak chua thin la ka do khop mai nang ma a kalom na ni fo thin chu midang te I tan pui thin hi ani hetianga mi te I tan pui na zong te hi mai hau lovin ka chin chi aveka ale tam takin ka rul don che ani ato bera chuan hetiang taka mangai tu che pa inai ni ti hi engtik lai ma in theingel sula he ka do theina nei ang po hi nei vela ka du khop mai ka chuang em che midang ta na mal som na khen tu ni ilo tu zel don nia itan so Isua Christa